June ni 70 ni lai nia India ram Odisha thil thleng hian mi tam tak te ngaihven rawn a hlawh hluai mai. Nu pakhat kum 60 mi Punjumati Dey chuan a nu kum za upa Labe Baghel pension hlawh la turin bank ah a kal a. Mahse bank lam chuan physical verification an ngiat avangin a nu chu khum hmangin bank ah a hnuhin a lo hnuk thleng a ni. A nu hi kum za upa a ni tawh a, khum bet a awm a nih avangin a kal thei lo hrim hrim. Bank lam te hnena a nu chungchang a hrilh ngial pawn an lo pawmpui si lo va, duhthlan tur a neih loh avangin cheng sang khat zanga bank atanga la chhuak tur hian a nu hi tihian harsa takin a hruai a ni. Thla thum liam tak khan vawi tam tak bank ah hian ka kal a, pawisa chu min pe chhuak turin ka ngen. Mahse official te chuan ka nu ka hruai hunah chauh pawisa hi min pek tur thu min hrilh tiin Punjumati Day hian a sawi chhuak. A nu hi Jan Dhan Yojana of the Central Government hnuaia account holder a ni a. Hetia harsa taka a nu bank lama a hruai lai video hi internet a darh hnuin mi tam takin bank thawktute lam hi an dem hle a, hremna pe turin an ti. Mahse video a darh chhuah hnuah District Administration Official chuan Manager in an chenna a verification nei tur a kal hmain Punjumati Day hian a nu hi bank ah a hruai tia an sawi thu Hindustan Times chuan a report ve leh a ni. Naupadas District Collector chuan Manager hi amah chauh a nih avangin a buai viau thin a, dawrtu an awm ve reng avangin kalna hun a nei mai lova, an chenna ah hian kal chu a tum hrim hrim tho a ti ve bawk. Mahse han ngaihtuah mai pawn thla thum chhung chu bank lamah a lo va dil tawh a, bank lam hian an lo ngaihsak lo ve hrim hrim pawh a ni thei.